Ole tun video kan thir ho tura chuan hei Mizorama ghost hunter kan nei that zual pali RC ale hming ale RF ale VL chaw Tunlaia an lar em a I mun sang an soiten fia thina chung ho thil tawn pui tak tak munom tak tak chu kan thir ho dona tun trum ka video ron siam a hen tunge thaber ti lam zawng emaw tunge real ber ti zawng emaw tunge du ber ti lam zawng in video kan ron siam dawn lova hei tun truma kan ron siam chan ber chu an thil tawn ho hi kan ron dah khawm dawna chi hrang hrang pathum deuh zel ani dawna chung ho ah chuan mah nia I tawn tur ni sela khoi nge I hu phur ber ti zawng in kan ron ti dawna I tawn tur ni sela khoi nge du lo ber comment section lama ron soi theuh kan tum dawn nia thlir tu ten a in dotin kan ron ti chhawanga khang ho ah khan kan tawn du lo ber kha comment section lama an lo soi ve vek dawn nia det usil te EVP te EMF kan man ron yang angin tuna hian dar som le chandel dewa ufar te kati power benga tha chu lagi rang ve tan chu ege chu kurang ron tang ari duk mai ama kan nung lam nge manam pokan thelo phone ron tang thut mai chu hey William nghe chu mình gọi chu mình gọi ba chứ hey nó có chu hey nghe hey hey nó tiếng nghe drop su cái hồ thế không à chị lên năm lệ sinh tế lên năm lệ sinh hồ căn lâu xiêm
Bốn lá xin hốt tệ khôi hợp đi khôi để sáng tệ ê tu ghê ka video te min lo thir sak tu te zong zong chung a han lom thu ka se kang video tang khan ma nia kan to na ta na kan chak lo ber le kan du lo ber kha comment section lama kan lo soi ve don nia